vena chuan boy KT channel atang khania khoin in lo la sap lo ni chuan in lo sap theu to ni o hei ma enga le leng moya ma enga kan ti chin zai thiam lutuk mai e kan una ni bok kan thin ni bok hei tulai chu kai kom ngei khom mai hei hela hian alama e sei lo menga central zela alama e kati hulai chuan arei to a kati hulai chuan e alam thiam em wangin hei vena boy kai koma enge kalamna hlaka lori ekte atia chuan vena hian karek doni kan ngai thlanga alam thiam zia kan nang ta hian aron la lam ve lawa kan thian pa ni bok kan u ni bok a ming chu ka sai ri lawang a top lama ka sai chawang e ar lam chuak ve anga kan lo enang alam thiam zia a hit zia kan doni hei arei to nain khati hulai chuan hei a sang hlui ve tawa ma se tuna hian kan la hrenga wangin enge rek khrim hrim te atia kan rek doni vela hian I kan thian pa lam a big takin kan tilang tuer lam chuki tunge injin korsen ha ki lam ne so ko mai ne po ne kan zelang ai khali an chola an ron lam chuk le chi kha lam thiam zia ar tilang ne zual kan en zelang abik takin ngama hi an fukas de bika ki alam thia zia ki shitan chuan en to tan chuan lam thiam tiang a ne so khop mai hi kan u ni bok kan thien ni bok ania he tulaya yen kan sei mai minga I welding thiam lu tuk tak mai ania vela boy kom ni lenga tien kan sai an saya erek ro atia chuan zel hian vela hian ke erek doni hei ke erek meka chuan alam ki kan chum zelang khati ala le tur chi
speed an down zau kha ane saltuk alam da ahun lai chun alam thiama ma se tu chun hei welding ne so tak mai ne I in chor du chuan a biak thei reng ani o chuan iron bianga welding tur an e iron tianga chuan a kau thei reng to o he kan thian pa kan u naw ni bokhi lt lura ania hey ahun lai kha chun central zela hun te mang thina ma se tu chun mi felle tu konia hey welding ne so lo tuk mai nia chu wangin karon erek chau ni e kan ngai zelang ni china alam pha kan en chun jam leng wai khat che tin
ma yang hi he la bi ki chu la marem box si a hit box si he ting hla enting e alo sak ni kan ngai chun zom zelang lok ma eng hi chinga ve khanin kain thidam rang thina a fela a zaw boka kain kom mai e ma ati hulai khan chinga veng anam lai khan chinga venga bigin thlang nazareta khan kain kom thina a fela tin ma hi azai shimi zai thiam khop mai kan ngai thak chuak lo longa chuan I boy ke ti kha la sap lo inom chuan khongai in lo sap thau do ni o kan ngai thak chuak tian tu tok mai la ka ti tlen ka ni me sila viewar zong te ke ma po hi merol min la sap lo chuan min lo sap theula min lo share dar sak veula kalom matango tuna chuan du tok phot mai la bye bye mo mang tha mai o bye bye